Zanina hun tha leh lawmawm min pe a. Lunglei District LAD Conference vawi 57na min hruai thlengtu kan Pathian a hming Lal Isua fakin awm rawh se. Zaninah hei inkhawmpui tlang hrang hranga changin unaute kan lo kal khawm a, thimhlim deuhah khua te an sur dawn lek lek a, marawh chu Pathianin zah a ngai, khuain zah a ngai a, Lalpan kan tawngtaina te chhanga hei sur bur bur lovin hun kan han hmang thei a lawmawm hle a ni. Tichuan thil dang te kan sawi hmain hei kan puang hmasa lawk ang e. I MZ02C8322 hi i motor dah sawn a ngai a, khawngaih takin min lo hun sawn sak theih chuan kan lawm viau ang. MZ02C8322 Le zanina kan hun hman dan tur kan inkhawm dan tur hetiang hi ni se tha ang e. A hmasa ber atana Min hawn sak turin Rev. PC Lalfakawma, Secretary, Lunglei District UPC kan sawm ang a. Tichuan, chumi hnuah chuanin palai te lawmna nei turin Laizawn nu Lalramkungi Pachuau, President, Pukpui Section LAD kan sawm ve leh ang a. Chumi zawhah chuanin Laizawn nu C Lalremsiami, Secretary, Lunglei District LAD hnen atangin thupuan tul te leh Palai inhmelhriat tirna te i nei turin kan sawm ang a, chuan chumi zawhah chuanin hei tun tumah hian kan van nei hle mai a, kan General lama kan hruaitu te kan sawmna ngai pawimawhin an pathum thatin an rawn kal thei a, kan lawm em em a, kan hotunu ber i hnen atangin Palai te chibai bukna te han nei sela a tha in kan hria a, zaninah hian kan ti chawp deuh hlek a, ih min lo hre thiam sela ni pawhin a ni kha palai ah te chibai bukna min neih sak turin kan sawm ve bawk dawn a ni. Tichuanin chumi zawh chuan kan zain Pathian fak leh chawimawi nan Kohhran Hlabu 71na Lal Isua hming i fak ang u tih hla kha kan sa ang a, chumi zawhah chuanin tawngtai rualna kan nei ang a, tawngtai rualna te kan nei zawhah ih zai pawl zai kan ngaithla ang a, zanina zai pawl ih te zai kan ngaihthlak tur hi Headquarters Local LAD te leh Bazar Veng Local LAD te Kan sawm dawn a ni. Tichuan Zaipawl zaite kan ngaihthlak zawh hianin Rev. R. Ramhluna Luangmual Section Pastor hnen atangin thuchah kan ngaithla ang a, zanina kan thuchah ngaihthlak tur hi kan thupui nang malsawmna ni ang che chhungkua ah tih a ni dawn a ni. Tichuan malsawm tawngtaina hi Rev. H. Rochhuama Pukpui Section Pastor In min neih sak ang a, tichuan zaninah hianin zaikhawm nghal a ni dawn a, tichuan kan lengkhawm te min vawn sak turin Laizawn nu C Lalhlupuii Treasurer Pukpui Section LAD a ni dawn a ni. Khang te kha zanina kan hun hman dan tur te a ni dawn a, tichuan engpawh ni se kan conference te min hawn sak turin Rev. PC Lalfakawma Lalpa Isua hmingin kan lo sawm ang e. Lal Isua fakin awm rawh se. He zaninah Lunglei District LAD Conference vawi 57na bul tan turin mi heti zawng kan han kal khawm a. Zainah hian kan General Missions Director Rev. C. Vanlalena kan zingah an tel a. Lawmawm hleng kan hria a, tin kan General LAD hruaitute bul tan zan atangin min telpui thap mai bawk a, kan lawm hle mai a. Tin, tlang hrang hrang atanga palai rawn kal khawm ten LAD Conference hmang tura kan rilru kan ngaihtuahna kan inbuatsaihna zawng zawng te ti hlawhtling tura helai hmun in rawn pan hi A ropui kan ti a, Lal Isua hmingin chibai kan buk cheu a ni. Helai hmun hi Lunglei District District Conference kan hmanna tur atana hei Pukpui Local ten biakin Pathian malsawmna dawngin mawi leh tha tak mai an lo din chhuak a. Helai hmunah District Conference Kan neihna tur hmasa ber biakin tharah an ni dawn a, LAD ten bul min han tan sak dawn a, lawmawm hlein ka hria a. Biakin mawi takah, Biakin tha tak maiah Pathian malsawmna dawngin Kohhran hote tlang hrang hrang atanga kan han kal khawm hi zainah hian thlamuan thlak ka ti a, lawmawm ka ti tak zet a. Kan thinlung, kan ngaihtuahna ramte inpawh tlang takin he hmunah hian Pathian chibai buk turin i inbuatsaih ang u tih kha kan sawi hmasa a ni. Pathian thu kan chhiar anga tha nge? Genesis bung 12, chang khat leh chang hnih, chang thum te pawh kan chhiar ange. Genesis bung 12 chang khat atanga chang thum zauhin, Tin Lalpan Abrahama hnenah, I khaw lama ta leh i leichin ho te zinga ta leh i paina ta chhuak la, ram kal a entir tur che lamah chuan kal rawh. Tichuan chi ropui takah ka siam ang chia, mal pawh ka sawm ang chia, i hming ka ti ropui bawk ang. Tin, nang malsawmna ni ang che. Tin malsawm saktu apiang che chu mal ka sawm ang a, an chhe lawhtu che chu an chhia ka lawh ang. Nangmah chuan lei a hnam tin an la thaw veng ang, a ti a. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Zainah hian kan thupui nang malsawmna ni ang che, ti a ni a. Kan thusawitu tur ten Thupui hrang hrang hmangin malsawmna kan nih theihna tur kawng an rawn sawi dawn a. Kan thinlung kan ngaihtuahna ramah Pathian malsawmna kan nih theihna tur keimahni thinlunga inbuatsaihna a thar a nei theuh chungin kan thinlung kawngkhar hi hawng ila, Lalpa malsawm tlak a awm turin Zainah hian i inbuatsaih ang u tiin Kohhran hote kan insawm a ni. Mal min sawm rawh tih ngawt hi a tawk lo va, malsawm tlak a awm a ngai a ni. Nang malsawmna ni ang che tih rik ngawt hi a tawk lo va, malsawmna ni thei turin kan inbuatsaih a ngai dawn a ni. Mite tana malsawmna kan nih hi Zainah hian Kohhran ho ten, LAD ten Lalpa malsawm tlaka kan awm phawt chuan chu malsawmna chu kan dawng ngei ang tih hria ila, Lalpa malsawm tlak turin i inbuatsaih ang u. Zainah hian Lunglei District LAD Conference vawi 57 na Pathian Kohhran ho ten Thlarau Thianghlim pawlna leh awmpuina nen Thinlung a lungngai a rum kan awm a nih pawn thlamuanna kan dawn theihna tur atan te, chhungkua harsatna awm te pawhin a malsawmna kan dawn theihna tur atanah te, thlarau bo te sengchhuah sengkhawm tura Lalpa malsawmna dawnga rilrua harh tharna nei thei tur te leh mite tana malsawmna kan nih theuh theihna tur atana He conference hi Pathian ropui nan kei Lalpa rawngbawltu hian Lalpa Isua Krista hmingin ka hawng e. Lal Isua fakin awm rawh se. Lal Isua chawimawiin awm rawh se. Lal Isua ropui ber rawh se. Amen. Pathian hnenah tawngtaina kan nei ange. Hallelujah Lal Isu kan Pathian a ruahman nei mihring lam chan ni mah se a lei chan nei rawh chu nangmah atangin a ni tih kan hria e. Zaina hian Lunglei District LAD Conference kan hmanna tur a ruahmanna Lalpa nangmah Thlarau Thianghlim hruaina leh awmpuina nena bul kan tan thei avangin lawmthu kan hrilh che ni. Zaina hian Lalpa tlang hrang hrang atangin hmun hla tak atangin Hmun hrang hrang atangin nang min hruai khawm a, kawng laka buai harsatna te tawk lo va, i mite nangmah kan chawi mawi theihna tur atana hun bul min tan sak avangin Lal Isu lawmthu kan hrilh a che. He kan inkhawmpuiah hian kan thupui ang tak maia i miten nangmah rung kan bawlna kawngah malsawmna thlentu kan nih theihna tur atana kan thu rawngbawltute rawngbawlna zawng zawng malsawm la, Thlarau in hriak thar thih la, Fak hla satute an fak hla sakah nang lo cheng la, malsawm la. Items neitu kan meeting chairman te leh items nei zawng zawng te pawh i Thlarau Thianghlim liah khuhna nen a hun an hman theuh theih nan zainah hian i malsawmna dilin hma kan lo kun e. Tichuan Lalpa kan Pathian chungnung ber he kan conference chhungah hian Kohhran ho chhungkaw zingah te, Khawtlangah te thenawm khawvengah te buai harsatna awm lova nangmah hruaina changa malsawmna dawnga hun kan hman ngei theih nan min awmpui kan dil che a ni. He conference ah hian thinlung hliam a awm te tanah damna lo ni se, aw rilru lungngai te tana hlimna leh thlamuanna lo ni se, nangmah lam ngai lo ten nangmah kan lamna hmun lo ni se, nangmah chakna nei lo ten a chakna thar kan neih theihna tur atana min ti chaktu ni se, He hmunah in malsawmna dawng theuh a conference kan hman theih nan Thlarau Thianghlim in min chen chilim in awmpui ang che. Kan hun zawng zawng hi ropui nan a hlan in kan sual erawh min ngaidam la Lal Isu in Thianghlim in hnenah ka rawn dil a che. Amen. Le kha kha ka theih tawk ani ka lawm e. Tunah chuan kan secretary kan sawm ang a. Kan in conference chhunga kan hun hman dan tur leh te leh tul pawimawh a tih te puang turin leh palai lo kal te inhmelhriatirna nei turin kan sawm ang a. Aw engpawh ni se lo nei phawt mai teh se. Nachinah khanin kan Pukpui Bial President kha kan sawm hmasa ang kan ti zet nain remchan zawkna avangin Secretary kan sawm hmasa lawk dawn a ni e. A hmasain Lalpa fakin awm rawh se. Lunglei District Conference vawi 57 na hmangtu palai lo kal zawng zawng te hmasain Lalpa Isua hmingin chibai ka buk cheu a. Hei zan inah conference hun rei tawh tak atanga kan lo nghah fak chu kan lo thleng a, tan zan kan thleng ta reng mai a. A lawmawm hle a palai heti zat mai tan zana kan han inhmu hi thinlung takin Lunglei District LAD hruaitute aiawhin Lawmthu ka sawi a, kan lo welcome em em cheu ni. Hei nachina kan chairman in a sawi ang khan khua te a chhia a, chuti chung chungin in rawn kalna hah tak chungin heti zat mai biak in leh gallery lamah te kan han thu tlim hmur mai a, in hmel hmuh a nuamin a lawmawm tak zet zet a ni. Tichuan. Chu mai piah lamah kan General lama kan hruaitu te leh he ti laiah hian kan General Mission Director hmel te kan han hmu leh zel te hian min ti phui sui a, a thlamuan thlak kan ti hle bawk a ni. Tichuan hei Pukpui Local lam te an inbuatsaihna a ropui hle mai a, Lunglei District LAD hruaitu ten pandal an sak leh Heng a hmun hma an chih te hian kan pui thei lo va, ih kan thathawh te a nep em em mai a, vawi khat kha kan han tlawh ve zawk a ni mai a, ih chuti chung chung chuan buai takin khawmpui te kan nei zawn deuh zut zut a, chung angah te pawh chuan ih buaina leh harsatna awm miah lovin ih kan pandal biakin leh a chheh vel te an tifai nuam em em mai a. Tin, nu hote thlalak nuam timi kan nih zia an hria a, a bik takin decoration lam ten biakin te an chei mawi a, photo booth te pawh pawn lamah sawn eng emaw zat mai min siam sak a ni tih kan hria a, thla te kha la chuai chuai ang u. Tun hun bak hi chu conference vawi 57 na hi kan hmang leh tawh dawn lo va, chuvangin Roll film te pawh a hek tawh lo a, tunlaiah chuan kan lan chhiatna te kha khul kher ngai tawh lo, delete mai theih te a nih avangin i la chuai chuai ang u tih te kha kan sawi a ni. Tichuan hei i kan program kha program sheet ah khanin i kan rawn dah vek tho a, kan sem vek tho a, chuvang chuan a details in a kih chiah kim chang in He kan rawn ti lo anga a tlangpui zawr zawr kan hun hman dan tur kha he kan rawn puang lang ve hrim hrim anga kan thupui hi nang malsawmna ni ang che tih i Abrahama hnena Lalpa thusawi hmang khan conference thuchah kan ngaithla dawn a, thupuiah kan hmang a, chutah chuan thuchah thensawm hrang hrang te kan nei a. Chhungkuaah tih te, ram thimah tih te, Kohhranah tih te, khawtlangah tih te leh thilpekah tih te hmangin thuchah ngaihnawm tak tak kan ngaithla dawn a. Chuta kan thuchah min ngaihthlak tu tur kan Speaker te zirtawp zanah Rev. R. Lalramhluna, Luangmual Section Sectional Pastor a ni ang a, tichuan Inrini zanah Rev. LH Lalchhandama, Rahsiveng Bialtu Pastor a ni ang a, Pathianni zingah Rev. C. Lalrintluanga kan District Superintendent a ni ang a, Pathianni chawhnuah Rev. Jerry Lalmuanawma, Zobawk Bialtu Pastor a ni ang a, tichuan Pathianni zanah Sister Cross chhuan awmi BW, Treasurer General LAD te hnen atangin thuchah kan ngaithla dawn a ni. Tichuan, Pathianni tuk zing dar sarihah hian tawngtai inkhawmna kan nei ang a, chutah chuan Laizawn nu R Lalfamkimi, President, Pangzawl Section in hun hmang min kaihruai dawn a ni. I kan conference chhung zawng hian zai i ngaihnawm tak tak zai pawl in min awi dawn a, chungte chu Headquarters Local LAD te, Bazar Veng Local LAD te, Farm Veng Local LAD te, Ramthar AOC Local LAD, Vanhne Local LAD, Lunglawn Local LAD, Pukpui Local LAD te leh District Choir ten zaiin min awi dawn a ni. Tichuan inkhawm apiang hian I thawhlawm kha a awm dawn bawk a, kan dar kan inkhawm tan hun hi i Pathiani zing ah dar sawm leh a chan ve a ni ang a, Pathiani chawhnu ah thlarau boruak te i ina tawpna te kan nei thei a nih chuan i chawhnu lamah dar khat leh a chan ve ah Inkhawm kan tan leh dawn a ni. Amaherawhchu thlarau lam thu thu ni sela, kha kha chu zan lamah daruk leh ni 45 ah inkhawm kan tan thin dawn bawk a ni. Tichuan, naktukah khan rorel inkhawm kha biakinah hian dar sawm leh a chanve tan tur a ni tih kha kan hria ang a, palai lo kal zawng zawng te helai hmuna lo kan lo thleng ta sa sa i rorel turin helai hmunah kim leh vek kan tum dawn nia. Tih kha kan han puang ni se langin tichuan i kha kha kan hun hman theih dan leh i a zualpui kan puan theih te ni se langin i hei pukpui local te hi an inbuatsaihna an nasa kan tih tawh kha harsatna eng emaw taksa lamah harsatna nei te khan doctor thiam tak lunglei a pawh a lar hat maiin min thut chilh a i harsatna eng emaw i pangna leh eng emaw kan nei a nih chuan khang ang te kha I sawi hreh lo ilang rawn vat ilang khawmpui kha i nuam taka inhman kha kan duhsak cheu a, tin biakin leh a chheh vel hi a thianghlim em em mai a, a vawn fai kawngah khanin palai ten mawh kan phur ve a ni tih kha kan duty te kha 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 hre thar leh ilang tin hei nu ho khawmpuiah hian meizial bung te zuk leh hmuam eng emaw eina I hmuh tur hi a awm ngai lova, kha kha LA Lunglei District LAD te hian i chhawm nung zel ang u tiin kan han inngen thar leh bawk a ni. Kha zawng kha kan hun hman theih ni sela, Chairman in hun tha tak mai min pek avangin lawmthu ka sawi e, ka lawm e. Tunah chuan Pukpui bial President hnen atangin palai lawmna thu i lo ngaithla leng ule, Lalpa Isuamin kan lo sawm e. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se, zaninah hun tha min petu Lal Isua chawimawiin awm rawh se. Hallelujah Hallelujah! Kan zingah Lal Isua chawimawiin awm rawh se. Hallelujah! Ropuina zawng zawng nei sela, zaninah hian Lunglei District LAD Conference hmang tura lo kal zawng zawng te a hmasain Lal Isua hmingin chibai kan buk duh cheu a. Zaninah hian kan hruaitu zawm tak tak te, kan General LAD hruaitu te, kan District puipa te leh kan Pastor, kan bialtu Pastor te leh Kan General Mission Director te leh bial hruaitu te leh local hruaitu te, kan Home Missionary te leh local hrang hranga ka member pui zawng zawng te, Lalpa leh Kohhran tana rim taka thawktu te, a sur a sa pawh sawi thei lova rim taka Lalpa huana thawktu te in zavaiin. Zaninah hian Pukpui bial LAD te chuanin he conference hmang tura in lo kalnaah hian kan lawm tak zet zet cheu a ni. Thinlung takin kan lo lawm cheu a ni. Chuan zaninah hian kan thupui a tha khawp mai, Nang malsawmna ni ang che tih a ni a. Zaninah hian Lunglei District LAD member zawng zawng te hi midangte tana malsawmna ni zel thei tur atana inei bar zawnna kawng hrang hrangah Lalpan hmui ngilna te a van tukverh te hawngin malsawmna vur che u sela tiin duhsakna kan hlan tak meuh meuh che u a ni. Chuan hei he conference hmang turah hmang tur hianin kan bial puk pukpuiah Kan bial center ber Pukpuiah nghah an nih hi kan lawm tak zet zet a, kan hruaitute chungah pawh lawmthu kan sawi duh a. Chuan he conference dawl tur hian local Pukpuite pawh nasa takin an inbuatsaih a, an inbuatsaihna te hi an chungah kan lawm tak zet zet a ni tih te kha kan sawi duh a. Zaninah hianin kan home missionary te pawn atang khan an rawn lam, an rawn kal diah diah a. A chhung lamah te an han chang thei lova, zaninah hian thutna tha te kan han pe thei lova, zaninah hian min ngaidam sela thain ka hria a, aah in tel lo chuan aah thlarau lam hla lo thlen te pawh hian hmeichhe lir ta ni chuan sak a har a nia, naktuk atang naktuk zan atang chuan a chhung rawn chuh rawh u, kan icon te in ni, chuvang chuan kan hmangaih te in ni a, a chhung rawn chuh ula thain ka hria a ni. Aw zaninah hianin He conference hmang tur hian lo kal zawng zawng te Pathian malsawmna thar nen, thlarau lam malsawmna nena dawnga mahni in lam, mahni hmun theuh pan turin in zavaiin Pukpui bialte chuan duhsakna kan hlan a che u, ka lawm e. Tunah chuan kan General President Leizawnu Lalramthangi BW, Palai te chibai bukna min neihsak turin Lalpa Isua hming kan lo sawm leh ange. A hmasain Lunglei District Conference vawi 57na min hruai thlengtu leh he hmun ngeia a hmuna min hman tirtu Lalpa Isua fakin awm rawh se. A ropui hle in ka hria a, hei inhmel te kan hmu a, tin A tir phat atang khanin information kan han hmu a, puan hlap enge puan mawl kan ti dawn, puan plan maw? Lo hrethiam mai teh u, tar tawng a nih chu. Kan hei han bih tur kan tih khanin kan keini chu kan che buai nghal phat mai a, khatiang ang zawng khan mahse kan han hmu chu a hmunah A lo lawh a mawm hle in ka hria, a hahdam. Hei inkhawmpuiah hian nu ho te chu puan mawi a puan la saw nalh saw saw satiang saw ka la lei ve ang. Click maw kan han click a, an khatiang anga nalh tur te khan kan han khatiang te kha lei ve ngei kan tum a, mahse tun chuan hei a rawng chuti khati tih bak kha engmah sawi tur leh mit ti hah leh rilru ti hreawm tu awm lo te hi a lawmawm a hahdam thlak hle in ka hria a. In hotute idea unaunu Rinthangi idea em aw ka hre lo a, nge an vai a idea zawk ka hre lo, a ropui ka ti a ni. Chuanin kei pawh chu kan han puan mawl hetiang ang kha, khatiang anga biakin a bih tur emaw eng lo mithinah chuan dum chu kan lo bih ta a, kha bak kha puan mawl bih tur kha aw puan ngaw. Puan plan maw? Bih tur kha ka lo nei der lo a, ka han fawm chawp ve a, ka rawn kal ve hram hram a ni tih kha ka zan nena khan ka han sawi duh a. Chuan hei kan hma kar hnih kal ta khanin Puma pakhat te nen hianin Barak District ah kan zuk inkhawm pui a, thu a sawi thiang pawp pawp hle mai a, ngaihthlak a nuam a, a thusawi atang khan keipawh thil tam tak ka zir a ni tih kha A hmai hmaah hian kan han sawi duh bawk a ni. Chuanin LAD te Lalpan tlang tinah kan awmna apiangah min hmang tangkai a, bialah a ni emaw, local-ah a ni emaw, district-ah a ni emaw, general-ah a ni emaw, kan kalna apiang hi a eng sawt sawt a ni. Chuanin inngai hniam lo ula. Kan en vela Pathianin kan tawng ngai thiam sela min huatah lo la lo ula. Zanina inkhawmah hian chuan doctorate degree la hi LAD pakhat kan awm em aw? Khatiang kha kan ni. Mahse kan hnathawh te kan han en hianin a ropui em em a, sarua siam kan ni bawk a, kan tuar chhel hle a ni. Kan pasal te han sual mahse thingfak te a vuak tawk tawk te pawh tawng mai ila inchhung te kan chhuahsan duh lo va, theih tawpin kan rawngbawlna hlen kan tum ve thin a, heng te hi a ropui a ni Lalpa tan. Chuanin ka han sawi duh chu umm hei eh ka han chah duh che chu che u chu a ni zawk ti ila tha awm e. Chuanin eh Lalpana eh kan pasal te an hmelchhia emaw an hmel tha emaw an fel emaw fel lo emaw chhungkaw dinpui tur Kristian chhungkaw dinpui tura min thlan sak hi Lalpana min thlan sak hi Lungawi lo ah i nei lo ang u. A tha kan lo tawng a nih chuan kan van nei, a tha lo kan lo tawng a nih pawn Lalpan kha kha kan kawppui tura min ruat sak a nih avangin khami nen khan kha pa nen khan chhungkua kan lo din ta a. Chuanin kha kan chhungkaw din kha mawlmang te a kan lo din kha i enge ni tawngkam hi ka tla cham khawp a kei. Hrai ta nu ber hi maw ti keh lo hram chhungkua kha pum hram hram tum tur a ni. Kan pasal te an lo nikhua lo a nih pawhin a ni nikhua si lo a kai tal ka nikhua ngai ni tih khanin kan tang fan fan tur a ni tih hi ngaihtuah ila. Chuan thianghlimna kawngah incheina kawngah te Lalpa hre rengin u chuak lutuk a inchei te LAD te chuanin eyelash extension hemi kan enge ni an mithmul ti tiu teuh er tiu teuh te hi thalaiin an tih chuan duh tawk ang u. Keini LAD te chuan i entawn ve kher lo ang u. Hei zanin te hian kan nalh em em a hmuh kan nuam a, a ropui ka ti hei hi ka lawm hle a ni tih kha ka han sawi duh bawk a. Chuan kan thil tum te kan hre reng ang a. Kan Kohhranin tanpui a ngaihna lai apianga tanpui Kohhran ho lah hi a ti lo tur maw? E, hei Kohhran ho in min rawn phut ve tlat mai, cheng sang hnih sang thum min rawn phut ve e, haw u, i thawk sauh sauh ang u tih kha, i tanpui ang u tih kha kan tum, kan thu tum lum tur a nia. Chuanin taimakna te thupuiah te kan nei a, hma kan la tha em em a, e, taimakna kawng hrang hrangah LAD te kan nihna khawi local ah pawh lawi ila, Khawi bialah pawh awm ila, khawi district ah pawh awm ila, taimakna hi i theihnghilh lo ang u, theih tawpin i kalpui zel ang u tih kha ka han sawi duh bawk a ni. Chuanin in lo hriat loh takin kei hi tunah hian kum 73 na ka kal mek a, chuanin tunah te hian Saitika na tha ve ngat ngat tak a nia hei kan ding hram hram a, Puma faka chuanin a hria englo a kan kal pawh khanin Thu pawh ka sawi rei hlei thei lo chu sawi tur khan min lo ruat ve si a. Chuanin ka han sawi duh chu ka chapo thil ni loin chungte chu ka rawn chhuang ta ni loin e a ka tar tawh em a, ka chak lo em a, ka chuti ka ti em a, kohhran tena thil min tih ti mai ang hetah a chung lam atanga thil kan dinhmun tur min pek te sawisel mai loin thei tawpin e hotuten min ring tawk a ni maw kan ti hram hram teh ang. Kan bei hram hram teh ang tih rilru kha pu ila, tumah hi fing bik kan awm lo nia. Kan awm khawm a, kan thil ngaihtuah te kan han sawr khawm chu kan fing vek ta a ni. Chu chu hre reng ila, hei inbiakin tha tak mai kan han neih chu a ropui bawk a ni maw zanin te khan. Bial hruaitute khan an hote kha an hmu thei lo. Chuti khawp chuanin a ropui a ni, a lian tham tihna a ni chu. Chuvangin hetiang ang te pawh hi Hetah hianin LAD kut chu a tam ve ngawt ang ka ring maw? Khatiang kha a ni a, i thiam lo, i thiam lo kha i thian nun a thiam, ka thiam lo kha. Hei kei phei chu tawngkam te ka thiam lo a, thusawi hi ka duh lo ka ti tawp ta a, khatiang kha a nia hei. Chutih lai chuanin ka vei lamah thusawi thiam tak tak te pahnih kan nei ve ran a, ka theh chhuak ve fo thin a, avang chu ka ai awh tur an ni ve tlat a kha. Thla phang lo ang u. Kei ka lo mawl a nih pawn ka thawhpui te kha ka sirah leh ka ding lamah leh ka vei lamah an awm a ni. Khang khanin an ti ve mai dawn a ni maw keimahin ka tang lo tih kha hria ula tumah insit suh ang u lady ho chu insit te hi kan kan hre lo a kan insit em em a mahse eng pawh ni se ni e ka sawi thui poh leh ka buai ni mai kei chu maw chuvangin ka sawi thui tawh lo mai ang kan rawn kal ve chang chang a hei kan ka lawm em em ka han hmu cheu hi a hahdam thlak ka ti. Tin, in hotute pawh an aw tha thak thak hle mai. Hruaitu aw a ni ka ti a ni maw? Zanina hruaitu hruaitu ding zawng zawng te, in hotute an thil sawi zawng zawng te kha ka pawm em em a, tha ka ti a, ka lawm em em a ni tih kha ka han sawi ve a ni e. Lalpan in za vaiin malsawm vek cheu rawh se. Ka lawm. Le kan General President chungah lawmthu kan sawi puan hlap tih kha Mizo tawng dik tak a ni. Saisual emaw a intia saisual lo a nia, puan hlap tih tur a ni. Chuan tunah chuan kan zain Pathian fak leh chawimawi nan hla kan sa ang a, Kohhran hlabu 71na Lal Isua hming i fak ang u tih kha kan za dingin Pathian fak leh chawimawi nan i lo sa ang u. Lal Isua hming i fak ang u, Angel chawi mawi a chu. Lal ber lukhum la chhuak ula, Lal ber lukhum ti rawh u. La chhuak ula, Lal ber kum ti rawh u. Lal ber kum ti rawh u. Lal ber lukhum la chhuak ula, Lal ber kum ti rawh u. La chhuak ula, Lal ber kum ti rawh u. Martar ho deuh van a cheng, Isua kum ti rawh u. Isua kum ti rawh u. Davida thla lo leng, Lal ber kum ti rawh u. Lo leng, Lal ber kum ti rawh u. Lal ber kum ti rawh u. Davida thla lo leng, Lal ber kum ti rawh u. Lo leng, Lal ber kum ti rawh u. Adama thla ti dam hi tu a tlan chhuah na chu. A ti dam tu a tlan chhuah te A khawngaih na chhan cheu hi Lal ber kum ti rawh u. Chan cheu hi Lal ber kum ti rawh u. Lal ber kum ti rawh u. A khawngaih na chhan cheu hi Lal ber kum ti rawh u. Chan cheu hi Lal ber kum ti rawh u. Khawvela mi zatin renga chitin awm bawk te u. Chawi mawi na zawng zawng pe ula, Lal ber kum ti rawh u. Lal ber kum ti rawh u. Lal ber kum ti rawh u. Chawi mawi na zawng zawng pe ula, Lal ber kum ti rawh u. Lal ber kum ti rawh u. Khita van ho thianghlim nen khian amah chawi mawi ka duh. Amah chawi mawi ka An chatuan hla sakpui ve nan Lal ber kum ti rawh u. Lal ber kum ti rawh u. Lal ber kum ti rawh u. An chatuan hla sakpui ve nan Lal ber kum ti rawh u. Lal ber kum ti rawh u. Lal Isua hming i fak ang u, angel chawi mawi chu. Angel chawi mawi a Lal ber lukhum la chhuak ula, Lal ber kum ti rawh u. Lal ber lukhum la chhuak ula, Lal ber kum ti rawh u. Lal ber kum ti rawh u. Martar ho deuh van a cheng, Isua kum ti rawh u. Isua kum ti rawh u. Adama tha ti dam hi tu a tlan chhuah te chu. A khawngaihna chhan cheu hi lal ber khum ti rawh u. A khawngaihna chhan cheu hi lal ber khum ti rawh u. Khawvela mi zatin reng a chitin awm bawk tu. Sawi mawina zawng zawng pe ula lal ber khum ti rawh u. Sawi mawina zawng zawng pe ula lal ber khum ti rawh u. Hita van hu thianghlim nen khian amah sawi mawi ka duh. An chatuan hla sakpui ve nan a lal ber khum ti rawh u. An chatuan hla sakpui ve nan a lal ber khum ti rawh u. Lal Isua hming i fak ang u, angel sawi mawi chu. Lal ber lukhum la chhuak ula, lal ber khum ti rawh u. Lal ber lukhum la chhuak ula, lal ber khum ti rawh u. Martar ho du van che Isua khum ti rawh u. Davida thla lo leng lal ber khum ti rawh u. Davida thla lo leng lal ber khum ti rawh u. Adama tha ti dam hi tu a tlan chhuah te chu. A khawngaihna chhan cheu hi lal ber khum ti rawh u. A khawngaihna chhan cheu hi lal ber khum ti rawh u. Khawvela mi zatin reng a chitin awm bawk te u. Sawi mawina zawng zawng pe ula lal ber khum ti rawh u. Sawi mawina zawng zawng pe ula lal ber khum ti rawh u. I ta van hu thiamhlim nen khian amah sawi mawi ka duh. An chatuan hla sapui ve nan lal ber khum ti rawh u. An chatuan hla sapui ve nan. the two How and the by my Lord Hallelujah Amen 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 Oh how and the see the by oh anyone tire How and the two over the by Lord Hey and the see the four Hey and the two the by my my Hey and the one the two Hallelujah Amen Amen Oh Amen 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 How and the two Hey and the see see the bye bye Hey and the in the soul How and the to the fall over the by in the tie Hey and the to the soul Hallelujah Amen Amen Oh Amen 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 Hallelujah Amen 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 Hey and come by the to the side Oh and the to the soul soul over Oh and the by over Hallelujah Amen Hallelujah Amen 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 Oh Amen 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 Hallelujah Amen Amen Lalpa ropui ber rawh se Hallelujah Hallelujah Amen and lay when the sea I enter to the golden by Hallelujah Amen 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 Oh ropui na Lalpa ma Hallelujah in my tlawm zel ang ule I am the see the foy and the sigh I bye bye my Lord I went to the golden the fall Hallelujah Amen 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 Oh Amen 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 Hallelujah Amen Amen Lalpa ropui ber rawh se Hey and the see the soul Hey and the to the bye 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 Oh and the fall over my Hey and the to the soul Hallelujah Amen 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 Oh Hallelujah It's all mo yang hu Lal ber te lal ber a chu Amen It's all mo yang hu le I can see the sight I and the to the still by Lord Oh and the to the again again over Hallelujah Amen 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 Oh ropui takin a lo kal dawn a ni Lalpa chu tawk turin in buatsaih ang le Amen a lo kal thuai dawn e Hey the still wonderful Oh and the to the by my long Oh and the side the sea Hey and the side mata Oh and the fall over Hey and the side in the solo Amen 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 Hallelujah Amen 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 Hey and the see the side by Hey and the kill the kind and overlord Hallelujah Amen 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 Hey rhythm sign on your over my Hallelujah Amen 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 Hallelujah Hallelujah It's oi mo yang ule lal ber te lal ber le ro re tu a chu Hallelujah alo kal thuai don ani o van chu ma chu ma trangi Hallelujah lo kal don e in pe lo te in pe a hun ta ni Amen Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen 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 Hey the sea fall of fire Hallelujah Amen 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 Oh Hallelujah Rilru thianghlimin kan lo hmuak anga Amen na maring tu te chu Hallelujah chhum zingah khian lak chho kan nia Amen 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 Hallelujah Hallelujah Amen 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 Hey and the to the fall over Amen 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 Oh and the tide tide and the solo Amen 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 Ropuina Lalpa chu i chawimawi ang ule Hallelujah Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen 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 Hallelujah! Hallelujah! Amen. Amen. Hallelujah. Thlarau thianghlim min chen chil tu. Kan Pathian a hming Lal Isua fakin awm leh rawh se. Amen. Thil pawimawh kan puang leh lawk ange. Inthiarna chungchang helai platform ah hianin dinglam leh veilam ah hianin inthiarna a awm a mamawh te tanah leh khutilai ih kal chhohna tawn tirah khuanin zunram thiarna a awm a, tin zunram mai piah lama inthiarna mamawh te tanah helaiah hianin ih A awm bawk a ni, thlang lamah khuanin a awm bawk a ni, i zawn thei mai ang. I chulai chu i member ten kan hre dawn nia. Tin, i ti nachinah khan a kan khek khal deuh hlek an awm a kan ti leh zuai ang a. Lunglei District Mission Director in tun kan khuangpui hi min intelpui bawk a, Rev. C. Lalhriatpuia khawngaih takin ding turin Lalpa Isua hming kan lo sawm ve ang e. Umm, kan lo lawm em em a ni. Tichuanin tun tumah hian kan zaite ah min remsak tu tur hi a hran pa ngatin ti mai tiang ih kan sawm leh a, kan house band te ih tun tumah hian an nin kan zaite min hruai a, ah tikhan chhep chher zawng zawng min remsak a, ih an chungah hianin kan lawm tan viau mai bawk a, kan lawm zel dawn a ni. Khawngaih takin han ding ve teh se. Kan sawm ve ang e, law law in kan house band te kha an chairman ho khan music chairman ho khan an ding leh sela aw Pu Hriata hovin umm an lawm nan kut lo beng ang aw zanin ah hian kut ben kha inthlahrung lo ila tha in kan hria a ni. Tichuan khitah kan chetla zawng zawng te min lo cover thin tu min lo en kiau thin tu hmun hrang hrang kil tin kil tang min hawl chhuah sak tu te Kan pennet te an awm bawk a, anni pawh khi khi tinlai khian an awm a, khawngaih takin a ding te pawh kha lo ding ula, a thu te pawh kha han min han dinsak ve teh u, khawngaih takin kan lo sawm ve ang che u, aw an lawm nan kut lo beng leh ang, umm kut ben hi inthlahrung lo ang u, nakinah zai pawl te pawh an han zai zo ang a, khangah te pawh khanin kut han inben sak tliar tliar kha ih a nuam danglam ve hrim hrim a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Tin, ih thil pakhat kan sawi leh duh chu Haulawngah pawh khanin ngenna ka siam tawh kan ti hlawhtling a lawmawm em em a, zaninah pawh hian kan tih hlawhtlin leh atana tha kan ti em em leh bawk chu kan tawngtai laia tawngtai rual a ni emaw, mimal tawngtai a ni emaw Khati tawngtai laia thlarau boruak a lo tlak a, kan han lam sang sang a kan tih khanin tawngtai mek tuin a tawngtai zawh hma thutna pan hmun pan mai lo khanin lam tual awm ang ang te kan nih dan ang ang khanin tawngtai mek tu kha lo la support hram hram turin zaninah hian kan inngen leh a ni e. Tichuan kan zaiin Pathian hnenah kan tawngtai dawn ang a, hei vawiinah tlang hrang hrang atanga unau lo kal te buaina leh harsatna dangte awm lovin I kan inkhawmpuina hmun kan han thleng a, a lawmawm em em a, lawmthu kan sawi ang a, tichuanin kan hun hman leh zel tur te, zarina kan thuchah min hrilhtu tur kan speaker kan te Pathian hnenah kan hlan buang a, item neitu tur te leh naktuk a kan rorel tur te pawh Pathian kaihhruaina hnuaiah rorel dawhkan kan kil a, a rilru thianghlim tak nena rorel dawhkan kan kil thinna tur atana te buaina leh harsatna dangte awm lova Pathian Thlarau Thianghlim pawlna thar nena hun kan hman theuh thin a tur atana hlawng taka kan hman theuh thin a tur atana mahni kan inhlan tel bawk ang a, tul leh pawimawh tih dangte thlen chungin kan zain Pathian hmaah i lo tawngtai ang u le. Thlarau malsawmna nen a khawngaih taka hun min hman tir turin kan duhamna leh kan sual te ngaidam la, Lalpa Isu hming thianghlim i hnenah i khawngaihna kan rawn tir e. Hallelujah. Lalisua ropui ber rawh se. Tul dang te a awm em tih tur tul te lem lo chuanin program ang khan kan han kal leh dawn phawt ang a, tunah chuan zai pawl zai kan ngai thla tawh ang a, headquarters local LAD zai pawl te an lo chhuak hmasa ang a, an ni zai zawh ah hianin koh nawn ngai tawh lovin. Bazar veng local LAD te khan an rawn chhunzawm ve nghal dawn nia. Lalpa Isua hming kan lo sawm e. Headquarters Local LAD leh Bazar Veng Local LAD zaipawl te Lalpan tam takin malsawm rawh se. Tunah chuan Rev. RL Ramhluna Luangmual bialtu Pastor hnen atangin nang malsawmna ni ang che chhungkuaah tih thuchah kan ngaithla dawn tawh ang a, Lalpan chakna pek ang zel a, rawngbawlna nei turin Lalpa Isua hmingin kan lo sawm ang e. Lal Isua fakin awm rawh se. Zaninah Lunglei District LAD Conference vawi 57na hmang turin tlang hrang hrang atangin kan lo kal khawm a. Tichuan in zingah kei rawngbâwl turin kan hotuten min an ruat ve hi ka lawm hle a. A hmasain Lunglei District LAD He khawmpui vawi 57 na hmang tura lo kal te Lal Isua hmingin chibai kan buk cheu a ni. Kan hotute min duhsakna ropui ka ti a, District Conference ah a vawi khat nan thu kan sawi ve dawn a ni a, a bikin ka ding lama ka rawngbawlpui ka hma kan District hruaitu te leh kan Pastor rual te vawiinah hian thusawi thiam thlang dawn ni sela a inhmaah hian a ding tur chi niin kan inhre lo va. Chuti chung chunga kan hotu tena he hun hmang ve tura min han ruat hi a chhan ka inzawt ka inzawt a keimah a chhanna pek thiam har ka ti a, an mi duhsak vang tih bak chu sawi thiam har viauin kan hria a, kei hi ka sam te hi tuak ve deuh ta. Pension hnai mai turah te hian min ngai nge ni aw te kan ti deuh rum rum a, a chuti mai tur hmuh te chuan min hmu bik lo turah te chuan kan ngai a hei, a ka thinlung tak takin ka lawm a chuti rual chuan District Conference a thu han sawi ve hluai mai chu ka huphurh viau mai a, zaninah pawh ka thupui hi ka sual ka sual a. A induh ka khawp zo dawn lo tih inhre sa chungin ka theih ang tawk erawh chuan sawi kan tum dawn a ni. Ka subject ni chiah lem lo eng eng emaw thu han sawi te pawh a chakawm viau rualin sana kan en a kan hun a lo kal ta deuh hlek a. Hun vawi khat hmang tur kan ni a, hei kan hnunga rawn sawi leh tur te pawh hi vawi khat te te kan han insawi chhawk dawn a ni a. Duham dan tawk kan thiam zo lo ang tih lai te ka hlau a, inbuatsaih thiam har ang reng khawp mai a. Engpawh ni se zan inah hian kan sawi dan chin chin a tawi thei ang ber erawh chuan sawi kan tum tih erawh min lo hriat sak ula, thil kan sawi te pawh a chip chiar lo, a luh thuk lo thei ang ber zelin sawi kan tum anga zan inah hian a hun lak tam loh hram hram te pawh kan tum dawn a ni. Ka ti chin kha a ka thuma hruai han ni sila, kan thusawi turah kal mai dawn ila tha awm e. Kan thupui Genesis bung 12 chang khat atang khan chang hnih zoin kan lo chhiar ve phawt mai anga tha awm e. Genesis bung 12 chang khat leh chang hnih i lo ngaithlang u. Tin Lalpan Abrahama hnenah chuan, I khaw lama ta leh i laichin te ho zinga ta leh i pain ata chhuak la, ram kal a entir tur che lamah chuan kal rawh. Tichuan chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang. Tin, nang malsawmna ni ang che. Le kan sawi tur a kan an chhiar Lalpan mal min sawm sak rawh se. Kei a karah thupui sawi hawngtu chan kan chang lawia subject te chu han nei bawk mai la. Sawi thiam a har viau te pawn kan hria a. Ka thupui ka luh chilh hmain a sawi hawngtu kan nih deuh takah chuan kan thupui hi a sub theme lam ka hawi hmain tlemin han luh chilh hmasa lek ila thain kan hria a ni. Tuna kan chhiar tak nang malsawmna ni ang che chhungkua tih kha zanina ka sawi tur a ni a. Chutih rual chuan kan thupui tum leh awmzia nia ka hriat han sawi hmasak kan duh a. Malsawmna ni ang che tih kan thupui hi a dawngtu lam chan a ni lo va, a malsawmna kalkawng, a malsawmna hmanrua a nih tur thu a sawina a ni. Vawiina LAD Conference vawi 57 na thupui atana thlangtu Lunglei District LAD te hian kan dawn tur malsawmna lam thlir lova midang tana malsawmna ni tur zawka inpekna thinlung nen he thupui kan thlang niah ka ngai a ni. Chu chu vawiinah hian a ti hlawhtlingtu ni tur pawha Kan thupui khi ngaihtuah vang vang ila a dawhthleng kan ni lo. Mite tana malsawmna tur zawka a kal kawng tura a hmanrua tana min pho chhuak a ni tih hi kan hriat a tul a ni. Chu tak mai chu zaninah hian nang malsawmna ni ang che, midangte tana malsawmna thlentu ni tur hian, Kawng hriat tur pawimawh deuh deuh pahnih chang khat leh chang hniah khan a rawn sawi a. Midangte tana malsawmna thlentu ni tur hian a hmasa berah chuan chan ngam a ngai a ni tih hi a lo lang ta a ni. Mi inseng so lo leh in chan ngam lo, mi in pe peih lo te nunah hian ei tur a awm ngai lo va, ei tur awm lohna nun ruak khi tu tan mah malsawmna a nih theih ngai lo. Chu chu ni avangin zaninah LAD te thupui nang malsawmna ni ang che mite tana malsawmna ni tur hian kei hian ka chan ngam a ngai a, kei hi ka insen so ngam a ngai a, kei hian kalsan tur ka nei a ni tih kan pawm hmasak a ngai a ni. Abrahama pawh kha mite tana malsawmna ni tur chuan engtin nge tih chang khatah khan i khaw lama ta, i laichin hote zinga ta, i paina ta chhuak la a ti a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Nang malsawmna ni ang che. Malsawmna mite tan a ni tur hian kalsan kan nei a ngai, kan insen a ngai, chan a ngai a ni. Chu chu zaninah hian kan thinlungah hian bet hmasa rawh se. A dawt leh ah chuan nang malsawmna ni ang che, mite tana malsawmna i lo ni dawn a nih chuan i chan a ngai, i insen a ngai. Chutiang chiah chuan i inseng anga, i chan anga, i kalsan bawk anga, ni mahse chu chu Lalpan entin nge tih senthlawn lam a zirtir lo, chi ropui takah ka siam ang che tih a nih chu. Chu chang chu la ni lova, malsawmtu te chu mal ka sawm ang. Pathianin thla thlam a tum reng reng lo. Chu chu zaninah hian kan thupui kalkawng leh awmzia a ni. A va pawimawh tehlul em? Kan thinlung pian sualna lian deuh pakhat chu dawhthleng hi a ni. Mite tana malsawmna nih lam aia a dawngtu nih duhna thinlung lian ta lutuk hi pian sualna pawi tak a ni. Chumi nuai reh a, chumi nuai bo a, midang tana malsawmna ni tura min tuai thar leh turin vawiinain he thupui hi Lalpan min pe tih hi hria ang. LAD te thupui hi Karmasa lawkah Kohhranpui inkhawmpui kan nei a, rinawmna tih thupuiah kan hmang a. Chu rinawmna chu aa. Thupui hrang hrangah chhe nawi a ni a, zanina ka sawi tur tho chhungkua ah tih te pawh hi kar hmasa maiah khan kan lo ngaithla tawh a, rinawmna chhungkua ah tih. Khangte nen pawh khan a kal hrang thui lo viauin kan hria a. A enga pawh lo ni se zaninah hian nang malsawmna ni ang che chhungkua ah tih hi han luhkhung kan tum dawn a ni. A thupui neitu LAD te lam hawi deuhin rilru kan pe a, kan zavaia chanvo pawh ni sela, ka ngaihtuah vang vang a, nang malsawmna ni ang che chhungkua ah han tih hi. Chhungkua ah chuan tute ngei chenpui? Kan chenpui tur te chuan ngaihtuai la kan nu leh pa te, kan nupui, kan pasal, kan fa, kan u leh nau te bak hi chu an chhungkua tih hian a huam lutuk lo deuh a ni, hemi a family bikah hi chuan. Chungte chu kan hmangaih sa, kan ril a rah, min hringtu nu leh pa, thisen zawmpui u leh nau, Hengte hi chhungkua a kan chenpui te chu an ni tlangpui a, kan nupui kan pasal te an lo ni leh a, chungte tana malsawmna ni ang che han ti thar hluai te chu a ngai em ni? Han ngaihtuah teh u. Chungte tana malsawmna ni chu keimahni lam zawkah hi chuan a awm sa lo mi? Kan hmangaih awm khawm, hmangaih awm khawm kan nia chhungkua te chu in hmangaih awm khawm kan nia. A, chung ang tana nang malsawmna niang che han tih hran pa leh hluai laia kha kan nih sa reng kha zaninah hian kan sawi thar mai dawn em mawni aw tih te rilru ah a awm a. Tin a nu lam chan bik leh hmeichhe lam dinhmun kan ngaihtuah a, nu mawhphurhna leh nu hlut zia te hi zaninah hian sawi tur a tam khawp mai. Solomon-a thufing ziaktu chuan hmeichhe dinhmun hlutzia nu dinhmunah te pawh han dah ta ila. Hmeichhe khawsak tha thufing number 31 chang sawmah hmeichhe khawsak tha hlutzia a sawi a, lung hlusen mi ai pawn an hlu zawk a ni a ti. Lung hlusen mi to zia tur han ngaihtuah teh u. Lunghlu hrim hrim pawh a to va, a lunghlu sen mi phei chu a to leh zual dawn tih khan ngaihtuah ula. Chuai chuan hmeichhe khawsak tha dinhmun hlut zawk thu a sawi a. Chuti ni si chuan he thupui neitu LAD zanin a lo kal khawm te hi khawsak tha nu nih tling thiau chhungkawnga chhungkuaina ngaihhlut em em Pasal te leh fanau te leh chenpui chhungkua te pawhin a a khawmpui chu kal lo mai rawih ngaihawm dawn em mai a an tih lawm lawm. Zan ni khat lek riah chhuah pawh an ui ngawih ngawih lo kal khawm in nih ka ring. Hmeichhe khawsak tha dinhmun luah mek tu te pawh in ni ngei ang. Zan khat riah chhuah te har em em nu ber tan te hian. Chutiang taka hlu, chutiang taka hlunglesen mi ai pawh hlu zawk in man khan ngaihtuah teu chhungkaw tanah te hian in va han hlu vet vet em. Faten lo haw ang a khawngaih a nu, pa bera lo haw a khawngaih nu, engkim khaikhawmtu a hnukpui ang mai a chhungkua a hlu leh pawimawh in ni. Chutiang bawkin chhungkaw ei bel thenkhat en ni anga a ei bel a ei zawngtu ber ni lo te pawh chhungkaw tana thil tangkai la khawmtu maw? Thufingte number 31 chang 14 ah sumdawng lawng ang mai a mamawh tinreng inchhungkhur a sengkhawm leh la luttu in va hlu tehlul em. Chutiang a hlu, chutiang anga a dinhmun pawimawh tak luahtu zaninah hian LAD zawn atangin an sawi la, nu ho lo kal khawm teh u. A hranpa a nang malsawmna ni ang che inchhung khurah han ti leh hran tur i awm chuang em ni? Maw? Mahse kan thupui chuan nang malsawmna ni ang che chhungkuaah tiin min nawr si. Tlak chham i nei aniang. In inchhungkhur in tlak chham a la nei aniang. I tangkaina leh inchhungkhur a i hlutna te lung hlusen mi ai pual hlu zawk i nihna zawn atanga an teh chuan he thupui hi i tan a tangkai tawh lo a ni maithei e. Mahse i tlak chham lam an dap teh le. Zaninah hian he thupui hi i tan a tangkai turin Lalpan a pe tlat si che a ni. Chu chu ni vangin zaninah hian kan tangkaina te, kan hlutna leh pasal te tan malsawmna ni ang che, in fate tan malsawmna ni ang che tih lam kha rawn thlur nawn ka tum viau lo. Zaninah hian ka duh ber zawk chu khi hun a kal zel si a, ka sawi reng tih ka hlau khawp mai. Chhungkua eng emaw nawi te te sawi chak awm tak tak awm karah khan ka sawi duh zaninah hian point lian deuh deuh sawi duh ka nei a. Chumi point lian deuh deuh ka sawi duh pahnih han chhawp chhuah duh kan nei a chu. Chhungkua kan hlim a, chhungkua ina malsawmna kan dawn theihna tur atan chhungkaw tan nang malsawmna ni ang che tih hi a hmasa in kan sawi duh a ni. Chhungkua hi a hlim reng thei loh tih hi a hretu in ni. Chhungkua fate leh avangte Zenina pawh hian heti zat lo kal khawm hian chhungkua eng ei rawn kal, eng chhungkua eng ei rawn kalsan ka hre vek lo. I fate dinhmun ka hre lo va, i pasal dinhmun ka hre lo va, i nupui dinhmun ka hriatpui vek lo che. Chhungkua hian hlim duh thin mai la, hlim reng hi tuman kan tlin lo va, a theih lo va ni. Lungngaih miah lo te pawh kan duh a, mahse kan duh miah loh lungngaihna te chuan min chim zel a ni. Ṭah te hi kan duh lo a, mahse ṭah ṭap lo thei lovin kan hun tawnin min siam fo bawk. Tunah pawh hian i chhungkaw rawn kalsan dinhmun a hretu chu nangmah i ni. I duh hlimna te, i duh malsawmna te, i duh lawmna te kha inchhungkaw tan dil thin mah la, i dil loh harsat mang an lungngaihna te hi inchhungkhurah lo thleng dawn tho tho. Chuti ni si chuan kan duh hlim leh lawm te, malsawmna te chu kan chhungkua hian engtin nge kan neih thei ang? Chu chu va pawimawh teh lul em? Lungngaihna karah pawh lawmna kan lo neih thar a, harsatna ruamah pawh lawmna kan lo chhar a, retheihna karah pawha malsawmna ni chhuak kan hmuh fo theihna tur atana zaninah hian kan zirlaiah a hmasa berin Solomon-a chanchin tawi tein in sawi leh lawk teng. Solomon-a chu Lalte pakhatna bung thum kan chhiar chuan Israel lal pathumna tur atana Lalpan hria ka thih a. Israel lal a lo ni ta. Lal ni tura inbuatsaihnaah chuan Pathian an dawr a. Lalpa rilrem zawng takin Pathian an dawr a, Pathian a ti lawm a. Lalpan mal a sawm ta a, a dil loh thleng thlengin mal a sawm a. Solomona chu a hma leh a hnuah pawh a ai ropui awm tawh lo khawp tura Lal ropuia Lalpan an siam ta a nih kha. Solomona inchhung te chuan thlir ila, Lalte lehkhabu khan chhiar zel ila, a va ropui tehlul em. Khati khawpa Lal ropui khawsak kha han ngaihtuah ila a va hausa teh lul em? Solomona chuan ti hian ama chungchang thu a sawi a, Ka mit it zawng apiang ka hlah lo ti khawpin khawvelah hian nawmsit bawl a ching a, nawmsit bawlna kawngah pawh a nuam ti apiang kawng a zawh a. Nula tlangvalna kawng leh hausak chenna kawngah hian Solomona hi a aia nuam chen an awm chuang lo vang tih khawpin khawvelah hian Lalpan ropui takin a siam a ni. Malsawmna kan tih a tha lam kawng dam chhung khawsak kawngah chuan Solomona hi a va nuam em? Chutiang taka nuam taka khawsak mek lai chuan nupui te pawh an nei a, tikhan nupui a nei zel a, a nei zel a, a nupui zat te pawh kan hre hlei hlui tir u, sangkhat a nih kha, nupui za sarih leh hmei za thum a nih kha. Khati khawp khan Solomon-a hian khawvelah nuam a chen a, a inchhungkur hi chu nuam ang, nupui hmeltha tak tak sang a sang rual kawlh a, A fa an nei ang a, fate nen a inchhungkur a, dinhmun harsa hre miah lo an han chen vel tur khan ngaihtuah ila va nuam dawn em. An nupuite tan pawh eirawng bawl a phet buai ngai miah lo tur siam Salem khawpuiah an cheng hi ni ringawt mai. Fatu an tei suau suau mai dawn a nia. A ni khat ei tawk te khan ngaih tel bawng ringawt pawh 30 an han tal a ni khat ah bawng pakhat kha mi sawm zel pawn buaipui ta a sila bawng 30 buaipui tu tur khan ngaihtuah ila a fatu tur ringawt pawh hian va ngai tam em. Chutiang chuan Solomona chuan khawvelah hian nuam a chen a, mahse a nawm chen a karah chuan tihsual a nei ta a, enge tihsual kan tih chuan? A nupui neih te kha han ngaihtuah ila, a Pathian biak Jehova be ve kher lo te pawh a nei a. Tichuan a inchhungah la lut zel a, la lut zel a, a nupui te Pathian tanah hmun sang te siam sakin a nupui te Pathian te pawh chu an biain a Asterothi te ngei ngei te pawh chu a tan hmun sang siam sakin an be ve ta a. Tah chuan Pathian thik thu a lo chhiah a, Lalpan Solomona chu heti khawp hian mal ka sawm che a, heti khawp hian ka siam ropui che a, nimahse, chu i ropuina leh nangmah malsawmtu lam en lovin min hawisan ta maw? Tunah chuan kei pawhin ka hawisan ve tawng che, an ti ta a nih chu. Solomona chu Lalpan an hawisan ve ta a le. Solomona chu Lalpan an kiansan ve ta a. Solomona inchhungkhur tinuamtu ber kha a nupuite an lo ni reng reng lo va, a fate an lo ni reng reng lo va, a sum leh pai a rangkachak leh a nitin a ruai ropui tak a theh mup mup na kha Solomona hlimna ber a lo ni reng reng lo tih hi a lo lang ta. Solomona chuan thuhriltu bu an ziak ta a, thuhriltu number pahnihna Thu-ah ringawt pawh hian Solomona chuan engmah lo mai a lo ni tih hi vawi sarih a ziak hman a ni. Engvangin maw? Solomona chuan thuhriltu bu an ziak ta a, thuhriltu bu khaikhawmtu chu engmah lo mai a ni tih hi a ni a ti tawp mai a ni. A thu laimu chu engvangin nge chu chu Solomona chuan a ziah kan tih chuan ni hnuaia thil zawng zawng hi engmah lo mai lo ni a, engvangin maw? A hausakna leh ropuina zawng zawng te pawh chu engmah lo mai lo ni. Nupui hmel tha tak tak a sang tel neih mah sela engmah lo mai lo ni. Fanu fapa tam tak nei mah sela engmah lo mai lo ni, engvangin maw? Lalpa tel lo chuan a ti a nih chu, Lalpa fakin awm rawh se. Zaninah hian Lalpa tel lo chhungkua a hlim ngai lo, Lalpa tel lo chhungkua a lawm ngai lo. Hlimna leh lawm nei nei theihna tur atan inchhungah Lalpa tel ve turin Lalpa hi lo seng lut ang che. Inchhunga Lalpa a tel ve theihna tur atan, inchhunga Lalpa tel ve theihna tur atan nang kha malsawmna lo ni ang che. Han ngaihtuah teh u, Genesis bung 12 kan chhiar mekah khan Abrahama chanchin kan hmu a, Abrahama chanchin a ropui ka ti em em chu. Joshua bung 24 chang hnih kan chhiar chuan Abrahama pa Tera chungchang kan hmu a, Tera chu tunge milem betu a ni. A milem biak pawh hi thla te pawh hian be thin a ni awm e. Mahse kha milem betu chhungkuah khan milem ni lo Pathian pakhat Jehova be thintu A lo awm tel tlat chu chu tunge Abraham a ni. Chu milem betu chhungkua ti eng tur chuan chu milem betu chhungkua milem ni lo Pathian tak be thei tura malsawmna thlentu ni turin Abraham-a chuan Jehovah lo be thin. Chu milem betu chhungkua atang chuan Lalpan Abraham-a chu rawn thlang tlat mai nih chu. Zanina hian chu chuti hian ka ngaihtuah a, inchhungkhur kha eng dinhmun pawh lo ni rawh se, ruihhlovin inchhungkhur a lo ti buai a ni thei e, khawvel nawmchenna in khawvel a hlimhlawpna in inchhung a lo ti buai a ni thei e, Pathian ngaihsakna tel lovin inchhung chu a lo luah a ni thei e. Zanina hian i inchhung tieng tura nang malsawmna ni turin i inchhunga Lalpa Jehova hi lo hruai lut ang che. Chu chu va pawimawh teh lul em? Abrahama chuan a inchhungah Jehova chu a tel tir ve a. Abrahama chuan a inchhungah Jehova chu a hruai lut tlat a. Tichuan Lalpan Abrahama chu rawn thlang ta a, chi ropui takah a rawn din chhuak ta. I inchhung dinhmun ka tunah harsain lungngaihna ruamah te pawh in lo tlu lut thin a ni thei e. Vawiinah chi ropui taka din chhuak theitu Lalpa Jehova hian i inchhung a tel ve theihna tur atan nangmah kha thlang che a, nang kha inchhung atan malsawmna lo ni ang che. A va pawimawh teh lul em? Hla siamtuin kan hla lar Krista tel lo chuan chhungkua a hlim theih lo a ti ang khan i inchhungkaw hlimna tur te, i inchhungkhur lawmna tur te, i inchhungkhurin malsawmna a dawnna tur atanah hian vawiinah a aia tha suggest tur dang che a awm chuang lo, thurawn pek tur dang che a awm chuang lo. Lal Isua hi inchhungah lo seng lut la. Lal Isua hi inchhungah lo hruai lut la. I harsatna, i inchhung lungngaihna, harsat manganna rua mai tlu lut mek a nih pawhin Krista avangin i lo hlim leh ang, i lo lawm leh ang. Lungngaih manganna leh retheihna in a tlak buak mek a nih chi pawhin chu lungngaihna ruam ata chhan chhuak turin Jehova Pathian engkim ti thei Isua Kristan a khai chhuak leng chu. Chumi tur chuan zaninah hian haw u, kan chhungkua Isua Krista hruai lutin kan chhungkaw tana malsawm ni turin he khawmpui atang hian kan inchhungah Krista i la lut thar leng u. A dawt lehah chuan ka duh em em zaninah hian Malsawmna kan chhungkua a a lo thlen theihna tur te, kan chhungkua kan chenpui te hi hmangaihna dik taka hmangaih turin kan chhungkaw tan malsawmna in i thar leng u. A ni leh enge hmangaihna dik tak chu ni ta? Kan faten nakinah hna tha tak an rawn hmuh theih nan ti a sikul tha a kal tir a sum leh pai tam tak kan setna te hi kan fate kan hmangaihna a va ni tehlul em. Mahse chu chu rawn zir chhuakin sorkar hna tha tak pawh rawn thawk sela chu chuan tawp ni a nei ang. Chatuan a daih dawn lo. Inchhungku rian malsawmna dawngin building ropui tak neiin khawvelah hian ropui takin rawn intar chhuak mah ula, chu chu ral leh mai tur a la ni. Chutiang din chhuak tura kan chhungkua kan hmangaihna hi hmangaihna dik tak a ni ngei e. Mahse chu aia hmangaihna dik leh tluantling leh hlu zawk chu ka chhungkua ka chenpui ten chatua nun an neih hi kan hmangaihna dik tak ni rawh se. Chumi tur chuan ka chhungkua ka chenpui ten chatua nun an neih theihna tur atana ho kan chhungkua tan malsawm nei ni ang u. Hebrai bung 11 chang sarih kan chhiar chuan Entin nge Hebrai ziaktuin a tih? Rinna in Noah chu thil lo la lang lo te kawng thu ah Pathian hrilh a awmin, Pathian ṭih dekin a chhungte chhandam nan lawng a tuk a ti a ni chu Lalpa fakin awm rawh se. Vawiinah hian kan chhungte chhandam an nih theihna tur atana lawng tuk ve turin vawiinah hian kan chhungkaw tan malsawm nei ni ang u. A va pawimawh em? Han in en teh le. Fanu engzat ngei neih? Fapa engzat ngei neih? I pasal dinhmun enge? I nupui dinhmun enge? Chhungkaw thleng phak loin i lam vak palh ange. I hlim san hi chhungte nin tawk lek te lo nia nge. Chhungte nin tawk lek a rau kan tam em. Hmangaihna tak tak a chhungkaw hmangaih thleng phak lo thlarau mi ni hi va hlawm em. Pawn lamah chuan biakin leh khawhar in vel a rau em em. Khual chhuah tawh hlek a chhuak thei a rau em em, mahse chhungkaw thleng phak si lo. Zin bo hlan leh inkhawm hlan a chhungte thawveng huai thlarau mite hi lo ni ve nge. Zaninah hian ka duh em em chu maw? Hmangaihna dik tak chatuan daih hmangaihna a chhungkua hmangaih turin kan inchhungkhur tan malsawm nei aniang u. I fanu in inleng a nei ang. Nu tam tak fanu te hmangaihna tak taka hmangaih zo lo Pentecost kohhran hlim sang leh thlarau mi kan va tam em. Nu in pawimawh khawp mai. Pa ho pawh kan pawimawh thutlukna tak tak siamtu chu pa an nih reng lai hian nu ina rem a ruat sa ah hian kan kal tam khawp mai. Mahni fanu te thuthlung patsana thuthlung phatsana kohhran danga pasal neih tir pawisa miah lo nu kan va tam em. Chung chu hmangaihna dik kan ti em? Sorkar hna te an lo thawh a, hlawhhlam te an lo neih der der tawh chuan it em em fanu te tihpui duh hial khawpa phusa sek phi ruai nu hi kan tam lutuk a ni. Thuthlungin hmun a chang ngai tawh lo. Thuthlung ramin a dang zo tawh thin lo. Chuvang chuan zaninah hian ngun deuhin ngaihtuah ang. Ka inchhungkhur hi malsawm a lo ni a. Chu malsawmna chu keimah kal tlanga ka inchhung a thleng tur a nih si chuan ka inchhungkhur tana malsawmna nihna tha ber chu ka chenpui ka unauten chatuan nun an neih hi ni rawh se. Chatuan kawng an bo theihna tur lakah hi chuan hawi veng ang u. Chu chu ka duh em em mai ni. Nova chuan amah mai ni lovin a chhungte chhandam nan lawng a tu a. Tichuan tui a lo let ni ah chuan a lawng tuk kep, a lawng tuk sak a chhungte nen chuan chhandamin an lo awm ta. Vawiinah pawh hian Keini nu ho hian kan chhung kaw lenna turin lawng i tuk ve ang u. Hawi fanu te kha i lo tuk kep lo palh ang e. I fapa ruihhlo bawi atang mek pawh kha tuk kep zel rawh. I la khung em em ang. I pasal ruihhlo bawi atang mek biakin thleng zo lo kha a tan lawng tuk zel rawh. I la hruai thleng em em ang. Beidawng reng reng suh, Lalpan a pui ang che. Chuvang chuan vawiinah hian kan thupui ber nang malsawmna ni ang che chhungkuaah chatuan nunna kan neih theih nan tih hi zaninah i hawnpui theuh ang u. A tawp ber atana kan sawi leh duh chu malsawmna hi kalkawng pawimawh deuh a ni. Chu chu eng nge? Thuthlung ven him hi a ni. Thuthlung kawl hi a ni. Filistia te kuta Pathian bawm thuthlung bawm awm lai khan Davida a lo lal tir khan Davidan Jerusalem-ah lak kir a duh a, tah chuan la kir turin an kal a, Abinadaba Abinadaba inah chu thuthlung bawm chu a awm a. Tichuan Davidan a zul a chhuak a. Kalkawnga an chet sual avangin Obed-Edoma inah an dah leh ta. Kha Pathian bawm tuthlung bawm Obed-Edoma inah an awm chiah khan Obed-Edoma te chhungkua in malsawmna tam tak an dawng ta, Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu Davida'n a lo hria a, a rang thei ang ber a lak a duh a. A la turin a inbuatsaih ta mup mup a, Jerusalem-ah a la lut ta a ni. Pathian thuthlung bawm, Pathian thuthlung venhim leh kawl hi malsawm dawnna a ni. Chuvangin inchhungkuain malsawmna in lo dawn zel theihna tur leh chatuana nun in nei theih nan nang malsawmna ni ang che, chatuan nun a nei tur inchhungkuaah tih hi zaninah i hawnpui bawk ang u. A pawimawh lutuk a ni. Chuvangin zaninah hian malsawmna dawngtu tur ni lova, malsawmna hmanrua tur, a dawhthleng ni lova, a kalkawng tura Lalpa ruat kan ni ang takin malsawmna thlentu ni turin vawiinah hian kan rilru leh ngaihtuahna te buatsaih thar chungin kan chhungkuai chhan him ang u. Lalpana thu malsawm rawh se. Pathian hnena i tawngtai ang. Hallelujah, Chhandamtu Lal Isu Krista. Zeninah hian kan theih tawk leh phak tawk te tlem hle mai. Hallelujah, Lalpa nangman thlarau in chhun zawm ang che. Khawvel a i lo kal chhan chu Lalpa boral te zawng a chhandam turin i lo kal a ni. I lo kal chhan hi Lalpa kan nunah hian a hlawhtling lovang tih ka va hlau em. Chuvangin zeninah Lalpa kan thupui. Nang malsawmna ni ang che, chhungkua tih hmanga kan chhungkua hian chatuan chawlhna, chatuan nunna kan neih theihna tur atana malsawmtu ni thei tura a Lalpa i hmanrua atan min hmang la ti a, kan inzirtirna leh kan infuihna te kha kan chhungkaw tana malsawmna thlentu ni tura min tichaktu leh Lalpa kan nun kaihruaitu lo nih nan mal min sawmsak ang che. Engkim hi ropuina tur lo ni se min hmangaihtu Lal Isu Krista i hming thianghlimin kan dil a che. Amen. Le Chairman min kai hruai leh rawh se. E kan thusawi ngaihthlak kham awm lo hle mai, a tha hle mai a taka ti hlawhtlingtu ni turin zanah hian kan kawvah mawhphurhna awm a ni tih i hre thar leh ang u khai. Tichuan zanin na Lenkhawm kan tum theuh ang a, lenkhawm vawngtu kha kan puan tawh kha Leizawnu Silal Hlupui a ni a. Tichuanin naktuk kah rorel kan neih ang a, nichina kan ngaihthlak tak ang khan zing dar sawm leh a chanve ah helai hmunah hianin ih rorel kha ih ah na kha kan nei dawn ang a, kan zavaiin rorel member kan nih avangin kan zavaiin kal theuh kan tum dawn nia. Tichuan, ih, kan zain Pathian fak leh chawimawi nan mi thianghlim kalna kawng hlui kha zawhin kan hma Lalpan a hruai zel tih Kohhran hlabu number 501na kan sa ang a, tichuan chumi zawhah Malsawm tawngtai Rev. H. Rothuaman min chin dawn nia. Mi thianghlim kalna kawngpui ka sawiin kan Lalpanna hruai che. Vanram in panin kan kal then mek a, chhun arsi kan chungah e. Rinna nghetin kawng hlui tha kan zuiin hmangaihna leh inremna in. Lalpa kan hmuin kan lawm em em ang, amah nen chuan kan inpawl a. Kan hnuk ca dawn in hriam mai la, thin a lui rapthlak chu tuarin. Lalpan a ra lehlam min kai pui anga tin a fak zai kan sa hlen ang. Amen Hallelujah Amen. Mi thianghlim kalna kawng hlui ka zawiin kan hma Lalpan a hruai zel. Vanram in panin kan kal ṭan mek a, chhun arsi kan chungah e. Amen Hallelujah. Rinna nghetin kawng hlui tha kan zawiin hmangaihna leh inremna in. chuan kan inpawl a. Amah nen chuan kan inpawl a. Mahni nuam panin kan kal mek. Nunna leh lawmna chak ngei turin kan thlen hunin kan lo em em a. I ram ropui a. Kan hnuk chah dawnin hriau mai la, thihna lui rap thlak chu tuarin. Lalpan ral leh lam min kai pui anga tin a fak zai kan sa hlen a. Mi thianghlim kalna kawng hlui kha zawiin kan hma Lalpan a hruai zel. Vanram in panin kan kal ṭan mek a, chhun arsi kan chunga e. Rinna nghetin kawng hlui tha kan zawiin hmangaihna leh inremna in Lalpa kan hmuin kan lawm em em ang amah nen chuan kan inpawl ang. Kan hnuk chah dawn in hriau mai la, thin a lui rapthlak chu tuarin. Lalpan ral leh lam min kai pui anga tin a fak zai kan sa hlen ang. Pathian Kohhran ho Lunglei District LAD Conference vawi 57 na hmang tur a lo kal khawm teh u. Kan Pathian Lal Isua Krista infakna te inchawimawina ri te hi hriat reng turin kan Pathian Lal Isua Krista hnenah chuan rimtuiah thleng chho sela. Biram Pu Tha, Chhandamtu Lal Isua Krista hnena mi khawngaihna te, Hallelujah, a malsawmna leh a venhimna te, Thlarau thimi pawl thar a duam tak te chu inzah chungah hian kan Lalpa Isua Krista hming thianghlimin a tharin lo thleng zel rawh se. Amen.